Hi everyone welcome back to my channel min lo subscribe lo kha min lo subscribe ngei ngei lo a ka video without skipping en ngei ngei tur chuan ka channel hi like and share and subscribe tur hei hi chawlhni tlai khan coffee turin kan kal a chuan Melvin a kan va pick a englo pizza ka ei duh a tia pizza kha kan lei kan ahh englo take away kan tih sak a hei a pizza hmuh kha a lawm lutuk a lam vel. Chuan nangni i parda mang khi englo i dah buai thin lutuk i dah hnawk thin lutuk min tia chuvang chuan ka parda kha nine feet parda a nia Meesho atangin five feet parda ka order a white colour kha ka hmang ve thin a quality chu Amazon aiin tlem in a low quality a ahh hei ka parda hlui kha ania bal tawh lutuk a hei dry clean a ka pek a ngai a chuan pindan lam parda bedroom parda pawh hi ka change a. Uncle tape hai chhoti wali wo dena. Hi everyone welcome back to my channel ka video ka lo continue thei lo a. Vawiin tang chuan daily video in ka lo upload tum dawn nia ka video without skipping lo en chak ngei ngei ang che chuan vawiin chu Wednesday aw Wednesday niin ka hria Wednesday morning ania Melvin a school a kal a tunah ka mut ka la la kham lo a keimah Melvin a school a kal a darkar hi vel ka la mung a chuan ka thawng a then eirawng bel ka bawl anga. Melvin a school tang ilo haw tawh a englo chhunah khan tlem in ka khua sik deuh a eirawng vel kha ka bawl lo a pan pawn atangin ah a ei tir a chuan tunah hian chhun dar li a ri chiah a ah online atang thil kha kan order tum a lo kal thei lo a chhan chu kan in pawn lam saw main road saw an siam tha a road an siam tawh a chuvang chuan motor vel a kal thei lo a. Delivery ho pawh an lo kal thei lo a chuvang chuan dawr ah kan va kal angai a kan va leng a chuan vawiin chu dai englo zan chaw ka siam hma dawn dar lir ani chaw ka siam tan mek heta hi Melvin a mu a school atangin lo haw Delhi chu a tle a lum tawh lo a tlemin a pawh tawh tawh mah chu hei AC la on tang tang zel mai ani chu amah hi chu lung hi ti thei lutuk a ih a tap te hi te an en a a tap te hi te an en a heta dah pawh dah tha ngai lo bane mutui rap thlak a mutui rap thlak ka vawiin mutui rap thlak. चलो भाई चल जल्दी चिकन खा के जाऊंगा क्या क्या बोल रहा है kan motor parking na zuk na lutuk a khutah va kal a ngai a ka hah tawp kya bhaiya hei kan in bulah saloon an hawng thar a nia a price te kan zawt lawk. ये movie नहीं देखी मैंने kan pa chicken lei turin ka kal a englo ka kal lo a hei dawr chhungah ka kal peih lo a englo umm ka lo nghak a heta englo chicken kha chu online in kan order thin a mahse vawiin ni thum nge ni li ni tawh englo ahh rawn an siam vangin deliver theih loh a buaithlak lutuk. Hei nia kan thil lei zawng chu chicken leh artui vel te cream vel te kha kan nei tawh lo a kan artui pawh kha zo ta artui kan nei a cream ania hei hi sawhthing leh dhania leh pudina vel ania hei momos kha melvin atan kan pack sak a hei hi nia kan arsa lei chu thawra leh a blue a an ta tur pawh kan lei a keini kan ta tur pawh kan lei chawp a. Keini chu chicken hi green chicken atang hlir nia kan lak thin. Hei zan lamah khan ka khua sik deuh a chuvang chuan kan pan hei thawr leh blue an chaw tur kha a lo chhum ve a zan lamah khan keimah andhra chicken ka ei duh ka tia ka ei chak ka tia englo curry leaves tel a chicken curry andhra style chicken curry ka ei chak a kan pan khawi ka lo siam chak ang che min tia mahse amah kha tlem in a buai bawk sia office lam hna kha nei bawk si mahse keimah. Ai ka ka lo keiman ka siam mai ang ka ti a hetiang andhra chicken tur chu englo tomato ka tih ah englo purun hi te rawh te te in kan chan a tel a kan fry leh char char a chuan curry leaves kan telh a curry leaves leh onion kan fry minute nga vel kan fry tawh tih ah khan chicken kan telh ang a chuan minute thum nge minute li fry zawh khan chi kan telh leh ang a kan fry leh char char ang a chumi zawhah hei. Ahh green chilli ka telh a then green chilli zuah ginger and garlic paste hi ten ka telh leh bawk a ka chawk leh char char a ka fry leh char char a chumi zuah arsa hmin tawh tih ah khan tomato te erawh te te a chan kha hian kan telh leh a hei ah chuan ahh haldi eiang ka telh leh a chuan ka chhin leh a hei Melvin a T V lo en lai mek. Heta hi blue a an thawr a an lo mu kar mai Melvin tujhe mere ko beta ye sawal ko dekh dekh aur ye gir He newspaper hi Malvin an school atang ni tin a dawng thin a free a a dawng a ni lo a ahh one year ahh fees a kan deposit a newspaper duh ho tan hetiang inah hian a chang chang in ka duh thin a chuvang chuan Malvin a hetiang lo hawn hian hetiang ah ka dah khawm thin a ka duh hunah ka hmang leh mai a. Hei helai road chu an siam tawh a hei mahse helam helam hi an la siam lo va helam hi chu an siam vek tawh chuvang chuan motor pawh motor leh scooty vel pal an phal lo a an dang tlat a hei delivery te pawh ke in an lo kal thawmhnaw deliver turin a buaithlak a nia hei a zau tawh lutuk. mai a lo thu kar mai hello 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 vawiin chu englo chhun kha eirawng ka bawl dawn a mahse nizan a hei. Kan chaw tlemin a la bang a hei chhunah kan ring mai anga chuan zana hei chicken ka siam kha bang bawk a chuan zanah khan dal pawh ka siam a hei hei zawng hi bang a hei ka nichin khan ka chhuang lum a chhun pawh chu chhum eirawng bawl a ngai lo ang chawhmeh kan nei. Tam hei zinga marina breakfast ka tia lunch tura cauliflower and alu mix ka siam kha pawh a bang a chhunah chuan chaw tlem te ka chhum belh anga hei kan ring mai ang vawiin chu ka gas pawh ka la ti fai lo nakinah ka breakfast tih zawh ve ah ka ti fai ang e. Malina school ka han thla zo kha breakfast puri ka siam ah ka ta tur ka siam ve ang ka ti a mahse ka ei peh leh lo a thingpui sen ka siam lai mek a nia hei hi hei tlemin Delhi a vawt tawh a tlem tlemin a vawt tawh a hei ka sugar hi a lo tight vek a thingpui sen englo tunlai chu ka doctor in bawnghnute kha in lo tur min tia ah milk tea kha in a phal lo a chuvang chuan black tea hlir hi ka in a. Breakfast ah khan roti ka ei ang ka tia mahse heavy lutuk ang ka tia chuvang chuan englo cake leh namkeen leh hei thingpui sen chiah ka ei a ka breakfast a ka video hi nangnin in lo ah hmuhnawm in tih chuan min lo like ula min lo share ula ka video without skipping eng in lo en ngei ngei tur a ni ah chuan ka next video ka en hmu leh dawn nia chuan naktuk atang regular video ka lo upload tawh ang ka next video ka en hmu leh dawn nia till then bye.